Min ngaithlatute chibai ule. Tun tumah chuan Arabian Nights episode sawmngana kan ngaithla ang. Arabian Nights letlingtu PL Liandinga. Episode hmasa pahnih, episode 48 na leh likuana ah khan Judara leh a unaute chanchin mak danglam tak mai kha kan ngaithla a nih kha. Tun tumah chuan Garipa leh a unaupa Ajipa chanchin kan ngaithla ve thung dawn a ni. Shahrazad-i chuan Judara leh a unaute thawnthu a sawi zawh chuan, Lalpa, chu lo pawh thawnthu dang ka hria asin, a ti a. Tichuan, Gharipa leh a unaupa Ajipa thawnthu chu a sawi leh ta a. Hmanlai hian lal chak tak mai Kundamira an tih hi a awm a, a tlangval lai chuan sipai huaisen leh chak a ni a. Karaman mi a ni a, mahse tunah chuan a lo tar a, a lo chak lo zo tawh a. Fapa hmeltha leh duhawm tak mai Ajipa a nei a. Ajipa chu kum sarih a nih thlengin nau awmtu ten an awm a, chu mi hnuah chuan kum thum chhung finna leh thiamna kawng hrang hrang a zir leh a, kum thum hnuah chuan Finna kawngah a lo puitling ta hle a, mithiamte nen an inhnialin thil te an sawi ho thin a, a pa inchung thil a hmuh chuan a lawm hle a, sakawr chungchuan te leh fei hman dan te, ngun hnam hman dan te a zirtir a, kum 20 a lo tlin chuan a rualpuite zawng zawng chu thiamna leh theihna kawng hrang hrangah a khum vek a, mahse hriamhrei hman thiam lama a chemkalna chuan a ti nun rawng a, a hrohrang a na em em bawk a. Ramchhuak mi sangkhat te hruaiin thenawm ram te a run a, zinvak mi te a lam bun a, Lal fanu leh mi tha fanu te a ru bo a. Mi tam takin a pa hnenah vui thu an thlen a, a pa chuan chhiahhlawh panga a ko va, a fapa chu a chelh beh tir a, He uicho hi man bet rawh u, a ti a. Tichuan, Lal fapa Ajipa chu an man bet a, a pa thupek angin ni khaw hre lo khawpin an vuah a. Chu mi zawh chuan a pa chuan pindan thim phui tlat chhun leh zan pawh hriat hran theih loh tawpna hmunah ni hnih leh zan khat a dah a. Upa te chuan a pa hnenah ngenna thu thlenin a fapa chhuah tur chuan an dil a, a pa chuan a chhuah leh a. Ajipa chu a pa bulah chuan ni sawm chhung a awm leh a, Ni sawm hnuah chuan a pa mut hmunah kalin a nghawng a tan ta a. Khua a lo var chuan a pa lalthutthlengah chuan a thu a, a hote chu an ralthuam inbel turin a ti a, a ding leh veiah a dintir hlawm a. Lal upate leh sipai hotute chu an lo kal a, Lalpa chu a fapa in a that a, a lalthutthleng a luah ta tih an rawn hmuh chuan a ngaihna tak pawh an hre lo va. Mahse Ajipa chuan an hnenah, Thiante u, in Lalpa chan tawk chu in hmu e. Ka thu awi apiang chu ka chawi sang anga, min hnial apiang chuan ka pa chan ang hi in chang ang, a ti a. Chu thu an hriat chuan mite chuan an hlau a, Kan Lalpa fapa, kan Lalpa i ni e, an ti a, kunin chibai an buk a. Ajipa chu a lawm hle a, pawisa leh thuamhnaw rawn phawrh turin a ti a. A thu awitute chu thil pek tam tak a pe a, anni pawh an lawm hle a. Chutiang chuan ram bial then hran awptute pawh a chawi mawi a, mite chuan a thu an awih bawk a. Chutiang chuan thlanga chhung ro a rel a, zan khat chu mumang a lo nei a, khur zawih zawih chungin a lo harh a, a muhil leh thei ta reng reng lo va. Khua a lo var ve leh chuan a lalthutthlengah a thu a, a hote a ko khawm a, aisan thiamte leh ai en thiamte kovin an hnenah, Ka mumang awmzia hi min han hrilhfiah teh u, a ti a. Anni chuan, Enge i mumang chu? tiin an zawt a. Ani chuan, Nizana ka muthilh lai khan ka hmaah ka pa a lo ding a, a ser atang chuan khuai tiat vel eng emaw hi a lo chhuak a, a lo thang zel a, sakei bak nei tia zet mai a lo ni ta a. A tinte chu a kawm ven vun mai a, chu thil chu mak ti taka ka en reng lai chuan ka lamah a lo tlan a, a tin chuan min rawn ham a, Ka dul a ham chet a, kei chu hlau leh khur chungin ka harh ta a, a awmzia min han hrilhfiah teh u, a ti a. Mumang hrilhfiah thiam te chu an in en a, an han inrawn khawm hnu chuan, Aw Lal Ropui, i mumang awmzia chu i pa hian fa pakhat a nei ang a, ani leh nanga inkarah chuan inhmelmakna a chhuak ang a, ani chuan a hneh dawn che tihna a ni. Chuvangin inveng fimkhur ang che, an ti a. Ajipan an thusawi a hriat chuan, Unau pianpui ka hlauhthawn tur reng reng ka nei lo, dawt in sawi mai mai a ni, a ti a. Anni chuan, Kan hriat dan kan hrilh mai che a ni e, an ti ve thung a. Ajip-a thinrim chuan a man a, a vuak tir nek a, a tho va, a pa hmeite chu a en dik kual a. An zinga pakhat chuan nau thla sarih mi a lo pai a. A chhiahhlawhte hnenah chuan, He hmeichhia hi nangni pahnih khan hruai ula, tuifinriat lamah in kalpui anga tuiah in nam thla dawn nia, a ti a. Tichuan tuifinriat lamah an hruai a, nam thlak mai an han tum a. Mahse an han en chian chuan a lo hmelthain a lo duhawm em em mai si a, engah nge tuiah kan nam thlak ang? Ramhnuai lamah hruai ila keimahni tan i nei mai ang an ti a. Tichuan an hruai a ni tam tak leh zan tam tak an kal hnu chuan hnim pik tak awmna hmun an lo thleng a, luite tuite, theite tam tak a awm a. Chutah chuan chhiahhlawh pahnihte chuan a neitu zawk tur nih inchuhin an intibuai ta a. Chutih lai tak chuan midum rual an lo kal a, an ngun hnam phawiin nasa takin an inbei a, chhiahhlawh pahnihte chuan theihtawp an chhuah nain midum ho chuan rang takin an tihlum ta a, hmeichhia erawh chu amahin ramhnuaiah chuan a awm a, theirah leh tuisik ringin a khawsa a, engemaw chen hnuah chuan mipa fa a hring a, a ngo lem lo nain a hmeltha hle a, a hmingah chuan a vahvaihna chang chawiin Garipa a sa a, a lai hrui te tanin a thuamhnaw neih ang ang chuan a tuam hlawm a, hnute a hnek tir a, tun hma a khatiang a awm ve si chuti taka a rethei ta chu hrehawm a ti hle a. Chutih lai chuan Shahrazad-i chuan khawfing chat a hmu a, a thawnthu sawi chu a ti tawp a. A zan leh ah chuan Shahrazad-i chuan sawi zawm leh in, Aw Lal Ropui, ka hriat dan chuan hmeichhia chu ngaw karah chuan chengin a khawsa a, a lungngaiin hrehawm te pawh a ti em em thin a, mahse a naute chu hnute a pe ve ngar ngar a, nikhat chu ngaiteh sakawr chung chuang leh ke a kal mite an mu khawi fin leh uisa thiam te nen ngaw ah chuan an lo lut a, chung mite chu ram chhuak turin an lo kal a ni. Chung mite chu Hnim buka an va luh chuan hmeichhia chu an va hmu a, hmeichhia chuan a fa chu hnute a lo hnek tir mek a, an va hnaih a, Genie ah nge i nih, mihring thi thei? tiin an zawt a, ani chuan, Aw Arab hotute u, mihring thi thei ka ni e, a ti a, tichuan an hotupa Banu Qatan lalfapa Mardasa an va hrilh a. Ani chu a chhung leh khat leh milian dang zanga te nena ram chhuak tura lo thawk a ni a. Ani chuan a hma a rawn hruai turin thu a pe a. An rawn hruai chuan hmeichhia chuan a chanchin chu a bul atanga a tawp thlengin a sawi a. Ani chuan ngaihnawm ti takin a ngaithla a. Hmeichhe chen nan chuan awmna tur bik hmun a ruat sak a, chhiahhlawh nula panga a vil tir a. Hmeichhe hnenah chuan lutin a mutpui ta a, ani chuan nau a pai nghal a, a nau pai hun bi a lo kim chuan fapa a hring a, a hmingah Sahim al-Laila a vuah a. Sahima chu a unaupa Gharipa nen chuan nau awmtuten an awm a, Emir Mardasa chuan naupang pahnih chu Puithiamte hnenah tirin rinna kawng an zirtir a, chu mi hnu chuan pasal tha kiangah dahin fei leh ngun hnam hman dan te, thal kah te an zir a. Kum 15 an lo tlin chuan thiam tur zawng zawng thiam zovin an hriat tur an hre zo tawh a. An mite zinga pasal tha zawng zawng an khum vek a. Mardasa chuan hmelma tam tak a nei a, a mite chu Arab ho zinga huaisen ber ber an ni a. Sawm loh chuan an meilum pawh tuman an aipui ve ngam lo. An ram thenawmah chuan Arab lal Hassan bin Sabit-a a awm a, ani chu Mardas-a thian bul tak a ni a, anmahni chi zinga mi nula nupuia a nei a, an inneihnaah chuan Mardas-a pawh a sawm a. Mardas-a chu sakawr chungchuang mi zathum nen inneihna hmang tur chuan an thawk chhuak a, hmeichhe ho lo venghim turin mi zali a hnutchhiah a, Hassan-a chuan duat takin a lo mikhual a, dinhmun sang takah a lo dintir a. Inneihna ah chuan Mardasa hote pawh chu lo telin ruai ropui tak an ṭheh a, chu mi zawh chuan anmahni awmna lam panin an kal leh ta a. Mardasan a riah buk a va thlen leh chuan ruang a lo let rum mai a, chung lamah sahel ei chi sava an vir hut hut a, chu thil a hmuh chuan a rilru a na em em a. Buk chhungah a va lut a, Garip-ah a lo awm a. Indo thuamin a lo inthuam auh mai a, him taka an lo kir leh hmel a hmuh chuan a lawm em em bawk a. Mardasa chuan, Gharib, engtizia nge ni mai? a ti a. Gharib-a chuan, Al Hamal bin Majid-a'n a hote zanga nen min rawn bei alawm mawle, a ti a. Chutia an rawn beihna chhan chu hetiang hi a lo ni a. Emir Mardasa chuan fanu hmeltha elkhen mai, Madiya-i a nei a. A hmelthat thu chu Banu Nabhan lal Al-Hamala chuan a lo hria a. A hote zanga hruaiin Mardasa fanu neih tum chuan a lo thawk chhuak a. Mahse an lo rem ti lova, lunghnurin a haw leh a. Tunah Mardasan Hasana a tlawh hun remchang chu a chang ta ran a. A kal bo veleh chuan a hote nen an rawn bei thut a. Pasaltha tam tak thatin a thah bang chu tlang lamah an tlan chhe ta a. Chutih lai tak chuan Garipa leh a unaupa chu mi za hruaiin an lo ram chhuak ve bawk a. Chhun laiah an lo haw chauh a. An lo haw chuan Al Hamala leh a hote chuan an buk an lo suam a, nula zawng zawng an man a. Chung zingah chuan Madiya-i pawh a tel ve bawk tih an hria a. Garipa'n thil awm dan a hmuh chuan a thinrim em em a. Sahima hnenah chuan, Unaupa, kan buk suamin kan hmeichhia leh naupang ho zawng zawng an tlan bopui vek zu nia le, ti rawh tho ila, mi tang chhan chhuak turin hmelma chu i bei ang, a ti a. Tichuan hmelma te chu an um a. Gharib a thinrim chuan hmelma te chu a chhawk zung zung mai a. A tawpah chuan Al-Hamala leh Madiyai te hmel a va hmu a. Al-Hamala chu a bei chat a. A sakawr atangin feiin a chhun thla tawp a, chawhnu a nih meuh chuan hmelma te chu a that fai ṭhelh a. Al Hamala lu chu fei hmawr a tarin riah buk lamah a lo kir a, hla chang a chham a. A chham zo hman chauh tih chuan Mardasa a lo lang a, thil awmzia a rawn zawt ta a lo ni a. Ghariba chuan thil awm dan zawng zawng chu a hrilh vek a, Mardasa chuan lawmthu hrilhin Gharib chawilen man i awm hle mai, a ti a. Mite chuan Gharipa chu an chawi mawi luih luih a, Ka pu, Gharipa avang chauha hima dam kan ni e, an ti a. Mardasa chuan Gharipa chu lawmthu a hrilh nawn leh a. Gharipa thung chu Al-Hamala kut atanga Madiya-i a chhan chhuahna lamah khan nula mitmeng mawi lutuk chuan a lo zial nghet tlat tawh a, eng dang mah ngaihtuah thei lovin Madiya-i ngawt chu a ngaihtuah a, ei leh inzai pawh a rel hlei thei lo va. A lungleng lutuk chu tlang chhipah te a sakawrin a lawn a, hla te phuahin zan thimah a lo haw thin a. A awmdan chu a thiante zinga pakhat a hrilh a, chu thu chu a lo tlang thang a, Mardasa beng hial a lo thleng ta a. Mardasa chu a thinrim khawp a, a thut hmunah a inhrosa kuk kuk a, Hei hi maw sawn vulh len lawm man chu ni dawn, Gharipa hi ka thah lo a le leh mipa ka ni lovang, a ti a. A mite zinga mi fing tak mai pakhat chu rawnin engtin nge Gharipa chu a thah ang tih a ngaihtuah a. Chu putar chuan, Hotupa, nimin lawka i fanu kha hmelma kut ata a chhan chhuak a, i that dawn a nih pawhin nangma kut lek lovin midang kut ruai la, tichuan miin an ringhlel dawn lo che nia, a ti a. Bardas chuan, Engtin nge ka tih ang? a tih dan tur thu ah chuan, Nangmah hi ka rin zawng ber i nia, a ti a. Putar chuan, Emir, a ram chhuah hun nghak la, mi za hruaiin khawilai pukah emaw lo chang ula, a kal hunah a inrin loh hlanin bawh thut ula, in chan darh vek mai dawn nia, a ti a. Mardasa chuan, A that dawn chu, a ti a. Tichuan, a hote zinga mi leh Amalek ho a thuhnuaia a dahte zing atangin pasal tha 150 rual a thlang chhuak a, a duh dan chu a hrilhfiah hlawm a. Chu mi hnu chuan Ghariba chu a en thla ta reng a. Nikhat chu ruamah leh tlangah te ram chhuak turin a kal chhuak a. Mardasa chuan a hote nen chuan an zui a, a lo kir leh lam changin an lo nghak ta a. Mahse, chutia Ghariba lam bun tuma an lo awm lai mek chuan Amalek dik tak pasal tha zanga rualin an rawn bei a, mi 60 an that a, mi 80 an man a, Mardasa pawh hnung khirin an hruai tel ve a. Chutia an rawn beihna chhan pawh hetiang hi a ni. Gharipan Al-Hamala leh a hote a chin hrep hnu khan a tlan chhuak thei thei chu tlan chhuakin an pu unaupa hnenah thil awm dan an va thlen a, ani chuan A Amalek pasal tha zanga rual thlang chhuakin a unaupa phuba la tur chuan a lo thawk chhuak a lo ni a. Amalek pasal tha te chu khap 50 a sang kum zanga dam thei te an ni hial si a. A kalkawngah Mardasa leh a hote nen chuan intawngin an inbei ta mai a ni. Chutia an thah bak an man khawm hnu chuan a hote chu chawl hahdam turin a ti a, Naute u, kan Pathian chuan awlsam takin thisen phuba min lak tir ta a, Heti hian Mardasa leh a hote hi fimkhur takin veng ula, nakinah kan la hruai anga a hrehawm thei ang berin kan la tihlum dawn nia, a ti a. Mardasan thil awmzia a hmuh chuan a thil tihah chuan a inchhir a, Lalpa laka helte chan tawk ka chang a ni, a ti a. Chu mi zan chuan an hmelma te chu hlim leh lawmin an awm a. Mardasa leh a hote erawh chu thi ngei tura inngaiin beidawng takin an awm a. Chutia an awm lai chuan Sahim al-Laila ve thung kha chu. Al-Hamalan te nena an inbeihna lamah hliam a tuar a. Ani chu a farnu Madiya-i hnenah a va kal a, ani chuan a kut a lo fawp a, a hnenah, I kut te hi chak takin awm reng se la, i lakah i hmelma ten hlimni hmu suh se. Nang leh Gharib-a chu awm lo ula, kan hmelma te kutah kan la awm reng ang. Mahse ka unaupa, I pa chu mi 150 hruaiin Gharib-a thah tumin a chhuak a, a tihhlum vaih chuan thil dik lo tawp a ni ang tih chu chiang takin nang pawhin i hria ang. Mualphona laka ta chhan chhuak che a, thil tha tih saktu che tihhlum chu a dik thei lo a ni, a ti a. Sahiman chu thu a hriat chuan a khaw hmuh a lo phe zo va, a indo thuam a inbel a, sakawrah chuangin Gharib-a ram chhuahna lam chu a pan a, a va hmu thuai a, sa tam tak a lo kap a. A va hnaih a, chibai bukin a hnenah, Ka unaupa, engati nge engmah min hrilh lova i kal daih mai? a ti a. Gharipa chuan, Eng dang vang mah ni lovin hliamte i tuar si a, chawlh hahdam i mamawh alawm, a ti a. Sahima chuan, Unaupa, ka pa lakah hian fimkhur rawh, a ti a. Amah thah tuma Mardasan mi 150 zet a hruai thu chu a hrilh ta a. Gharipa chuan, Chutiang thil zahthlak tih a tum avang chuan, A lah chuan a hrawk hrui a chhah sak ngei ang, a ti a. Tichuan an unau chuan an haw leh ta a. Mahse kalkawngah khua in a thim hnan a, hmelma awmna ruam rai an va thlen dawn chuan sakawr hnar tum ri an hria a. Sahima chuan, Unaupa, ka pa leh a hote chu sawlai ruamah sawn an lo lam bun a, i tlansan ang khai, a ti a. Mahse Garipa chu a sakawr atangin a chhuk a, a sakawr lakam chu a unaupa hnenah a pe a. He sakawr hi ka lo kir leh hma loh chu lo enkawl rawh a ti a, a kal hnai zel a, Mardasa hming te an sawi a hria a, ama ram chhungah ngei kan ti hlum ang an tih ri te pawh a hre bawk a, a pa mi Mardasa chu an kutah lung in tangin a awm tih a hre ta mai a, a rilru in Madiya-i nunna chhalin a pa ka chhan chhuah hma loh chu ka kalsawn lovang a ti a, tichuan Mardasa chu a zawng ta zel a, a tawpah chuan phuar beh tlat hian a va hmu a. A kiangah thu in a hnenah, Ka pate, an phuarna che leh i mualphona ata chu i chhuak dawn ta, a va ti a. Mardasan Gharipa a lo hmuh chuan a rilru a buai hle a, a hnenah chuan, Ka fapa, i venhimna hnuaia awm ka nih hi, ka chawilen manah che min han chhuah ta che, a ti a. Gharipa chuan, Chhuah ta che ila, Madia i hi min pe phal angem? a ti a. Emir chuan, Ka thianghlimna hming chhalin ka sawi e, ani chu i ta a ni ang, a ti a. Tichuan, a chhuah a, sakawr awmna lam pan rawh. I fapa Sahima pawh chutah chuan a awm kha, a ti a. Tichuan, rul ang maiin Mardasa chu a bawk vak a, a fapa awmna chu a va thleng a, ani chu a lo lawm em em a. Chutih lai chuan Gharipa chuan lung intang ho chu pakhat te te in a phelh nghauh nghauh va, a tawpah chuan sawmkua zet chu an vaiin a chhuah fai ta phiar a. Chu mi hnu chuan an hriam hrei leh sakawr a pe leh a, an hnenah chuan, Sakawrah khan chuang ula, hmelma ho hi hual ula, ka tan fapa ho tiin au ula, an lo harh hunah chuan tawlh hlat sanin khat deuh deuhin in din hual dawn nia, a ti a. Tichuan, khawvar dawn thleng an nghak a, chutah, Kahtan fapa ho tiin a au va, a mite pawh chu chutiang bawk chuan an au rual a, an au ri chuan tlangkar leh ruam a khawk rum rum a, an lo harh chuan an hriam hrei an chuh a, anmahni leh anmahni an inbei ta a. Shahrazad-i chuan khawfing chat a hmu a, a thawnthu sawi chu a ti tawp a. A zan leh ah chuan Shahrazad-i chuan sawi zawm leh in, Aw Lalropui, ka hriat dan chuan hmelma ho lo harh chu anmahni leh anmahni an inbei a, Garipa leh a hote chu hla deuh hlekah an ding daih a, zing khawvar chian thlengin anmahni leh anmahni chu an inbei a, khua a lo var chuan Garipa leh Mardasa te ho mi 90 zet chu an lo thawk a, an thah bang chu an um darh ta vek a. Tichuan, Mardasa te ho chu an riah buk lamah an haw a, chutia him taka an chhuak leh thei ta mai chu Mardasa chuan a ringhlel rum rum a. An puan ina an han awm hnu chuan tlangval ho chu Garipa riah buk lamah an awm khawm luih luih a, chibai an bukin an chawi mawi a. Mahse chutia Garipa an chawi mawi a hmuh chuan Mardasa thinlungah chuan it sikna a lo awm a, a hma zawng aiin a it sik a, a laichin hnaite hriatah chuan Gharipa hi ka haw zual ta tlat mai. Hetia an bawr luih luih te hian min ti thin ur a ni. Naktuk lamah chuan Madiya-i hi min dil leh tawh ngei ang, a ti a. Amah thurawn petu chuan, Emir, a tih theih loh tur ti turin ngen la a ni mai alawm, a ti a. Chu thu chuan Mardasa chu a ti lawm hle a, tui takin zanah pawh a mu ta a. A tuk khua a lo var chuan Mardas-a chu a chhuat phah dup chungah a thu a. Gharib-a chu tlangval ho hruaiin a lo lut a. Gharib-a hmel a hmuh chuan Mardas-a chu hlim awm takin a awm a, a kiangah a thut tir a. Gharib-a chuan, Ka pa, ka lakah eng emaw ti turin i intiam a, i intiamna kha ti puitling tawh ta che, a ti a. Emir chuan, Ka fapa, ani chu i ta sa reng alawm, mahse sum leh pai hi i tlachham a nih hi, a ti a. Gharib-a chuan, Ka pa, i duh ang chu han sawi la, Arab lal ho hnen atangin ka khawn ang a, khawchhak leh khawthlang inkar leina daih pawh ka khawn chhuak mai ang chu, a ti a. Mardas-a chuan, Ka fapa, ka milem biak zawng zawng hming chhalin ka lo intiam tawh a, ka hmelma te min tuk daih saktu hnenah chauh lo chuan Madia-i hi ka pe lovang ka ti a ni, a ti a. Gharipa chuan, Ka pa, tu lalin nge i pawi lo sawi le? Min han hrilh la, a lalthutthleng chu kan theh thal thuai mai ang chu, a ti a. Mardasa chuan, Ka fapa, hmanlaiin fapa pakhat ka nei a, chu ka fapa chu huaisen leh chak lawt lak a ni a. Ni khat chu a hote mi za nen ram chhuak turin an kal a, ruam tin kawi tina an lutin tlang ram atanga hla takah an kal a, parmawi ruamah lutin Ham bin Shais bin Shaddad bin Khalat a kulh ah a va kal a, ka fapa, chu kulh ah chuan mihang palian a awm a, tawng sarih a sang a ni a, mi a beih chuan thing te hi a pawt phawng a, chu chuan a vaw mai thin a. Ka fapa in chu lui ruam a va thlen chuan chu pa chuan ka fapa leh a ho te chu a lo bei a, an zinga pathum chauh chu damin an chhuak a, anni chuan thil awmzia min rawn hrilh a, tichuan ka pasal tha te ka khawm a, chu milian bei tur chuan kan chhuak a. Mahse, kan ngam thei lo va, chuvang chuan ka fanu hi ka fapa phuba min laksak theitu hnenah chauh lo chuan ka kaltir lo vang tiin ka intiam ta a ni, a ti a. Gharipa chuan, Ka pa, chu Amalek milian hnenah chuan ka kal anga, i fapa phuba chu ka la ange, a ti a. Mardasa chuan, Gharip, chu mi chu i hneh chuan ral lak sum mei pawhin a kan chhiat theih loh i nei mai ang, a ti a. Gharipa chuan, Thu hretu awm lai hian i fanu chu min pe ngei ang tiin intiam rawh. Tichuan ka vanneihna zawng chuan lungmuangin ka kal thei dawn nia, a ti a. Mardasa chuan upate leh thu hretute hmaah chutiang tak chuan thu a tiam ta a. Gharipa chu a nu hnen lamah a kal a, thil awm dan chu a nu a hrilh a. Ani chuan, Ka fapa, Mardasa hian a huat che avangin he hmunah hian a kaltir che a ni. Nang nena kan inthen theihna tur hi a ngaihtuah avang a ni. Chuvangin, min hruai ve mai rawh, he mi nunrawng pa puan ina chen hi ka ning tawh a ni, a ti a. Mahse, Gharipa chuan, Ka nu, ka va kal anga, ka hmelma chu ka va hneh phawt ange, a ti a. Tichuan zanah a mu a, a tuk zing khua a lo var chuan a sakawrah a lawn a. Chutih lai chuan a thiante tlangval rual ralthuam famkima inthuam mi zahnih an lo kal a, Kan lo kal ve ange, kalkawngah kan kawm hlim ang che a, a hmunah kan tanpui thei ang che an ti a. Ani chuan lawm takin, Pathian chuan thil tha tam takin rul cheu rawh se, ti rawh u, i kal ang u, a ti a. Tichuan an kal a, ni khat an kal a, ni hnihna tlaiah chuan tlang sang tak bulah hian an chawl a, an sakawr te chu an tlat tir a. Gharipa erawh chu a thiante chu kalsanin tlangah chuan a lawn a, tlang chunga puk pakhat a chhung atanga eng lo chhuahna ah chuan a lut a, chu puk chhung kil khat a chuan chung laiah chuan putar pakhat kum 300 leh kum 40 zeta upa a mit te pawh a mit vunin a khuh tawh, a hmui hmulin a ka zawng zawng a hliah zawh vek hi a va hmu a, Gharipan chu putar hmel a hmuh chuan a ṭihbai awm a ti hle a, putar chuan. Tunge i hming? tiin a zawt a. Gharipa chuan, Ka hming chu Gharipa a ni, a ti a. Putar chuan, Gharip, khawi lam nge i pan dawn? a ti a. Ani chuan a chanchin zawng zawng chu a hrilh a, tlang rama cheng Ghul chanchin te chu a hrilh a. Putar chuan, Gharip, Goal bei tur chuan mahni maiin i thawk chhuak a maw? a ti a. Ani chuan, Ka pu, sakawr chungchuang mi 200 ka hnenah an awm, a ti a. Putar chuan, Gharip, Mi singkhat pawh i hnenah awm se i hneh lo vang. Amah hi Hama thlah te zinga mi a ni a, a pa chu Hindi-a a ni a, Hind rama cheng a ni a. A fapa Sadana tia a vuah hi hetah hian a hnutchhiah a ni. A pa dam lai pawhin a sual em em thin a, a chaw ber chu mihring sa a ni a. A pa thi tur pawhin chutiang a ti tawh lo tur chuan a ti a, mahse a ngai duh chuang lo va, heti hian khaw lo takin a awm a, a pa Hindi-a chuan a ram Hind atangin a hnawt chhuak a, he ramah hian lo kalin heti hian a inkulh nghet a, a duh hun hunah. Kawngah lo chhuakin a vak vel ta a ni. Amah mai ni lovin fapa panga a nei a, pakhat theuh pawhin mi sangkhat an ngam a. Lui ruamah hian an ral lak thil sakawr te, bawng te leh sanghawng sei te an tlat tir duah duah thin. Ka hlauhthawnpui hle mai che a, chuvangin engkim ti theia tanpuina dil la, in inbeih hunah pawh Pathian a ropui ber ti la, Pathian pakhat chauh a awm ti bawk la, chu chuan an rilru a tibuai dawn nia, a ti a. Putar chuan thir a siam tiang a pe a, chu tiang chu ser 50 laia rit a ni a. Tiangah chuan thil kual sawm a inthil tlar a, han vai zawng chuan khawpui ri ang mai hian a ri dur dur thei a, chu bakah pawh ṭek lung aṭanga chher ngun hnam tawng thum zeta sei khap thum laia hlai a pe a, chu ngun hnam chuan lungpui te pawh a sat phel phawk phawk thei a. Gariba chuan chu hmun chu a chhuahsan a, a thiante hnenah chuan a va kal a, anni chuan, Khawnge i awm daih? tiin an lo zawt a. Ani chuan thil awm dan zawng zawng chu a hrilh a. A tuk zing takah chuan Gariba chu sakawrah a chuang a, mi thianghlim chu a va pan a, a va mang tha a. Chu mi zawh chuan an riah buk panin a kir leh a, a kalkawngah chuan sakawr chungchuang pakhat ralthuam famkim a inthuam a mit chauh lang hi a tawk a, chu mi chuan a rawn pan a, Gariba hnenah chuan, Arab lak tlak loh pa, i ral thuam hlip rawh, i hlih loh chuan ka ti hlum dawn che a nia, a rawn ti a. Gariba chuan a bawh a, nasa tak maiin an inbei a, an inbei nasa khawp a, nau piang tur tan pawh nu pum chhung atanga hlauhlawpa dan lawp lawpna tur khawpa nasa in an inbei a. Chutia an inbeih laklawh lai chuan chu Badawi chuan a hmai tuamna a hlip a. Gariba unaupa Sahim al-Laila a lo ni reng a. Chutia a lo kal ve mai dan chu hetiang hi a ni a, Goal mi zawnga Garipa a chhuah lai khan Sahima chu hmun danga a awm lai a ni a, a lo haw chuan Garipa chu a lo awm ta lo mai si a, a unaupa a hmuh tak lovah chuan a nu hnen lamah a kal a, a nu chu a lo tap a lo tap a, engvanga tap nge tia a zawh chuan a nu chuan Garipa zin chhuah chhan te chu a hrilh a, Sahiman thil awm dan a hriat ve leh chuan A chawlh pawh chawl hahdam lovin a inral thuamna a inbel a, Gharib a kalna lamah chuan a kal ve a, chutiang chuan an va intawng ta a ni. Chutia Sahiman a hmai khuhna a hlim takah chuan Gharib-a chuan a hria a, chibai bukin a hnenah, Engatinge khatia i rawn tih mai? a ti a. Sahima chuan, Nang nena inbeih chhin a, eng ang nge i nih hi hriat ka chak tlat alawm, a ti mai a. Tichuan an kal dun ta a. Kawr ruam an thlen hma loh chu an kal ta zel a, chutih lai chuan tlang rama cheng Ghoul mi chuan an vaivut pal khuk a hmu a, a fate hnenah chuan, Fate u, in sakawrah chuang ula, sawng mite saw va lam bun teh u, a ti a. Tichuan a fate panga chu sakawrah an chuang a, an chhuak ta a. Mi panga in an rawn pan a hmuh chuan Gharipa chuan a sakawr nakah a kheng a, an hnenah chuan, Tute nge in nih a? Eng hnam nge in nih a? Enge in duh? a ti a. An zinga upa ber Falhun Bil Sadana chuan, In sakawr ata kha chhuk ula, nangmahni leh nangmahni kha in phuar hlawm tawn ve ve ula, kan pa hnenah kan hruai ang cheu a, ani chuan a duh leh hem hminin emaw, chhum hminin emaw a ei ang cheu a, mihring sa a ei khat tawh avangin a ei chak tawh viau che u a nia, a ti a. Chu thu a hriat chuan Gharipa chuan Falhuna chu a va bei a, a tiang lekin a tianga ngun in thil chu khawpui ri ang maiin a ri dur dur a, chu chuan Falhuna chu a chhaih buai a. Gharipa chuan na lo tein a darah a tiang chuan a vuah a, ani chu. A tlu ta tual mai a, chu chu Sahima leh a hote thenkhatin an bawh zui a, an hnung khir a, a nghawngah hruiin an hling a, bawng kaiin an kai ta a. A unauten chutia a awm an hmuh chuan Gharipa chu an bawh a, ani chuan pathum dang a lo man belh a, a dang pakhat chu a pa hnen lamah a tlan haw ta a. A pa hnena va thlen chuan a pa in, Khawiah nge i unaute an awm a? Engin nge rawn awm che? a lo ti a. Ani chuan, Tlangval hmui hmul pawh nei lo, tawng 40 a sangin a man, a ti a. Sadana chuan, Ni chhuak hian vanneihna thlen che suh se, a ti a. A thut hmun ata chu kal chhuakin thingkung lianpui a pawt phawi a. Gharipa leh a thiante zawng chuan a vak vel a, a len em avangin sakawrin Phur zo hek lo, ke in a kal thuak thuak a, a fapa chuan a zui zel a, Gharipa leh a thiante chu an va hmu a, Sadana chuan a nang chinga engmah sawi lovin panga ngawt mai an ti hlum phawt mai a, chutah Sahima chu beiin a thingkung ken chuan a vuah a, mahse Sahima chuan a lo pumpelh a, pawi khawih lovin a awm a. Sadana chu a thinrim a, a thingkung ken lai chu paihin a kutin Sahima chu mupuiin chawngzawng a ṭham bet ang maiin a man bet a. Chutia Ghul pa in a unaupa a man an hmuh chuan Gharipa chuan Sadana chu a bawh a, a tiang chu a thing ri ruai ruai a. Pathian chu a ropui ber ti chungin Ghul mi chu a nakah a tiang chuan a vua a, ani chu nikhaw hre lovin leiah a tlu a. Sahima a man beh chu a thlah a, nikhaw hre lova a awm lai chuan an hnung khirh ta tlat a. A fapa in chu thil a hmuh chuan a tlan chhia a, Gharipa chuan a sakawr a chuangin a um zui a, a dar phengah a tiang chuan a vua a, a sakawr atangin a tla ta tawp a. A pa leh a unaute nen chuan an ṭing mit a, Ghul pa kulh awmna lamah chuan an kalpui a. An va thlen chuan rohlu tak tak leh man to tak tak hlir mai an va hmu a, chutah chuan Persian mi sangkhat 200 zet mai kawlbuna hnung khirh tlat an va hmu a. Gharipa chu Sadana ṭhutnaah chuan a ṭhu a, chu ṭhutthleng chu Sadana te chhung inrochun a ni. Gharipa chuan a ding lamah Sahima dintirin midang chu a ding leh veiah a dintir a, Ghul mi chu a ko va, a hnenah, Tenawm pa, engtin nge i awm? tiin a zawt a. Sadana chuan, Ka inthiam lovin ka zak a, hrehawm ka ti em em a ni. Hei ka fate nen sanghawng sei ang maiin min thlung khawm a nih hi, a ti a. Ghariba chuan Ghul pa leh a fate chu an phuarna te phelh turin a ti a. Sadana chuan tap chungin a ke fawh sak a tum a, mahse Gharipa chuan a duh lo va, a fate nen a kiangah chuan a dintir a. Gharipa chuan, Sadan, lo ngaithla rawh, a ti a. Sadana chuan, Enge ni ka lalpa? a lo ti vat a. Gharipa chuan, Heng i mi man te hi tute nge ni? tiin a zawt a. Sadana chuan, Ka lalpa, heng mite hi Persia ram atanga ka man te an ni a, anni chauh pawh hi an ni lo, a ti a. Gharipa chuan, A nih leh an zingah chuan tu dang nge awm ve? tiin a zawt a. Sadana chuan, Ka lalpa, an zingah chuan Persia lal Sabura fanu Fakhr Taj hi pawh a tel a, nula hmeltha dang thlavang lai ang maia nalh pawh za an tel bawk, a ti a. Gharipan chu thu a hriat chuan mak a ti hle a. Sadana hnenah chuan, Hotupa, engti tiin nge chungte chu i kutah an tluk luh theih chu le? a ti a. Sadana chuan, Zan khat chu ka fate leh chhiahhlawh panga te nen mi suam tur zawngin kan vak chhuak a, kalkawngah engmah kan hmuh loh avangin ramhnuaiah leh ngawah te kan vak darh a. Kut ruak ngawt a haw lova kan awm theih kan inbeisei a, a tawpah Persia ram kan va thleng a, chutah vaivut lo khu kan hmu a, kan zinga pakhat chu va en thli thlai turin kan tir a. Ani chu rang takin a lo kir leh a, Ka lalpa, Persia te, Tarkomans te leh Medes te awptu Sabura fanu a ni a, sakawr chungchuang 2000 rual hruaiin a zin kawngah a kal mek a ni, a ti a. Kei chuan, Chu zawng, chanchin lawmawm a nih chu. Chu aia rawk tur duhawm zawk kan hmu thei nang, ka ti a. Tichuan ka fate nen chuan Persian ho chu kan va bei a, 300 kan that a, Lal fanu leh midang 1000 200 kan man a, an neih sum leh Rohlu zawng zawng nen ka kulh ah hian kan hruai lut ta vek a ni, a ti a. Gharipa chuan, Lal fanu Fakhar Taj hi chu eng emaw ti talin i nghaisa em? a ti a. Sadana chuan, Nghaisa lo, engtin mah ka ti lo, a ti a. Gharipa chuan, Sadan, i ti tha e. A pa hi lal ropui tak mai a ni a, a fanu chhan chhuak tur hian a lo thawk chhuak ngei dawn a, chuvangin a ti duh dah tu te chan chu a chhe hle ang. Mahse khawnge nula chu a awm? a ti a. Sadana chuan, A chenna turin buk te ka ruat hran a, a chhiahhlawh nula te nen chutah chuan an awm, a ti a. Gharipa chuan, A chenna chu min va kawh hmuh teh, a ti a. Sadana chuan, Aw le, a ti a. Tichuan buk te lamah chuan a hruai a. Lal fanu chu lungngai leh ngui takin an va hmu a. Gharipa'n a hmel a hmuh chuan a kiangah thla a lo chhuak ta mai emaw a ti hial a. A hmel that zia chuan. Pathian pawh a chawimawi hle in a hria a, Lal fanu chuan Gharipa chu a rawn en a, hmeltha a tiin huai hmel a ti a, a duh zawng tak mi a ni a. A thutna atang chuan lo tho in a kut a fawp a, chutah a ke bulah kun in, Aw nang mi huaisen, i venhimna thlazar hnuaia awm ka ni e, he Ghul mi laka ta hi min venghim ang che. Ka nula thianghlimna hi min tih chhiat sak ang tih ka hlau a ni, i chhiahhlawh nula te zingah min hruai ve rawh, a ti a. Gharipa chuan, I tan hlauh tur engmah a awm lova, i pa hnenah kir lehin i awmna pangaiah i awm leh ang, a ti a. Lalfanu chuan dam rei tura duhsakna leh a hmelmate hneh zel tura duhsakna a hlan a. Gharipa chuan Persian mite chu chhuah turin a ti a. Lalfanu hnenah chuan. Engti tih a i lal in pela lo chhuak nge i nih? Hetiang ram hnuai leh ram palai lengah te chuan rukru leh misual an tam si a, a ti a. Lal fanu chuan, Ka lalpa, kan ramah chuan hmun pakhat meipui biak buk a awm a, Magian fanu te leh meipui betu te zawng zawng chu kutpui hun laiin thla khat chhung chu hmunah chuan an awm thin a. Thla khat hnuah anmahni in lamah an haw leh chauh thin. Tichuan keipawh dan pangaiin sakawr chung chuang mi sanghnih keimah min venghim tura ka pa ruat hruaiin ka nula te nen kan chhuak a, kalkawngah chuan he girl mi hi a lo awm a, tam tak thatin tam tak a man a, heti hi kan lo ni ta a nih hi, a ti a. Gharipa chuan, Hlau hauh suh, i zahawmna lalthutthleng a thu leh thei turin in in lamah ka hruai haw leh ang che, a ti a. Lalfanu chuan mal a sawm a, a kut leh ke a fawh sak a. Chumi hnu chuan Gharipa chuan a kalsan a. Ghul hmin henah chuan, Sadan, pangpar ruamah chuan min va hruai ta che, a ti a. Ani chuan, Ni e, ka lalpa, a ti a. Tichuan Gharipa leh a hote leh Lalfanu Fakhar Tachi te leh a nula te chu Chu lamah chuan an kal a, Sadana chuan an eitur buatsaih turin a chhiahhlawh te leh nula te chu a hrilh a. Chu Gold pa chuan chhiahhlawh nula 110 a kawl a, a sanghawng sei te, a bawngpa te leh a beram rual te enkawl turin ran enkawltu 10,000 a nei bawk a. Ruam an lo thlen chuan chu ruam chu a lo mawi em em mai a, thing zarah te chuan sava te chu mawi takin an hram a. Sava chi hrang hrang hram riin ruam chu a khat a. Chutih lai chuan Shahrazad-i chuan khawfing chat a hmu a, a thawnthu sawi chu a ti tawp a. A zan leh ah chuan Shahrazad-i chuan sawi zawm lehin, Aw Lal ropui, ka hriat dan chuan Gharipa leh a hote leh Ghul paliana leh a hote chuan pangpar ruam an lo thlen chuan sava chi hrang hrang chuan siamtu an fak a. Thing rah chi hrang hrang awmin chung thing te chu a rah thlum chi leh a rah thur chiin a rah deuh vek a, ser thlum te, ser thur te leh thei chi tin reng a awm a. Chu ruama han kal meuh chuan chung hmun siamtu chu a ropui tih a hriat hliah hliah mai. Gharipa chuan Fakhar Taj hi tan puan in kaih turin a ti a, thingbuk zingah chuan puan in an kaih a, puan zar mawi tak tak te an zar a, chhiahhlawh hovin eitur an rawn la a, Puar takin an ei a, Gharipa chuan, Sadan, an ti a, ani chuan, Ka lalpa enge ni? a lo ti vat a. Gharipa chuan, Zu i nei em? a ti a, Sadana chuan, Aw nei e, zu upa tak, belpui khatin ka nei, a ti a. Gharipa chuan, Min rawn lak teh khai, a ti a. Sadana chuan chhiahhlawh sawm a tir a, anni chuan zu tam tawk tak an rawn la a, an eiin an in a, hlim takin an awm ta a. Chu hmunah chuan ni thum chhung an awm a, chumi hnu chuan kulh lamah an kir leh a. Gharipa chuan Sahima kovin a hnenah, Sakawr chung chuang mi za hruai la, i nu leh pa hnenah va kalin anni chu hetah rawn hruai la. Chutih chhung chuan Lal fanu hi Persia ramah a pa hnen lamah ka lo va hruai ange. Sadan, nang erawh chu i fate nen hetah hian lo awm la, ka lo kir leh hma loh chu lo awm ang che, a ti a. Sadana chuan, Persia ramah chuan min hruai ve mai ta che, a ti a. Gharipa chuan, Lal Sabura fanu i ru a, i hmel a hmuh chuan i sa a eiin i thisen a dawt duh ang, a ti a. Ghul miin chu thu a hriat chuan khawpui ri dur dur angin a nui a. Ka lalpa, Persian mite leh Medes mite chuan min beih rawn mah se ka chawk pherh vek mai ang, a ti a. Gharipa chuan, A nih tak chu mawle, mahse ka lo kir leh hma loh chu hetah hian lo awm rawh, a ti a. Gulmi chuan, Aw le, a ti a, Sahima chu a hote nen chuan an chi leh kuangte awmna lam panin an kal a. Ghariba chu Lal fanu Fakhar Taj leh a hote nen chuan Persia lal Sabura hnen lam panin an kal thung a. Anni chungchang chu chuti chu ni ta se, Lal Sabura thung chu meipui biak buk atanga a fanu lo kir leh hun tur Nghakin a awm reng a, an hun ruat a lo thlen a, a lo kir tak lovah chuan a thinrim em em a. Sabura chuan khawnbawl 40 a nei a, chung zinga fing ber leh upa ber chu Daidana a ni a, a hnenah chuan, Hei, ka fanu hi a lo kir hauh lo mai a, a chanchin lah engmah kan hre lo va, meipui biak bukah chuan mi tirin enge thil awm dan va zawt teh a ti a. Daidana chuan, Aw le, a ti a. Tirhchhiah hotupa kovin Daidana chuan biakbuk lamah chuan, Va kal nghal teh u, a ti a. Ani chuan engmah tit khawtlai lovin a va pan a, Lalfanu chanchin chu a va zawt a, anni chuan, Kumin chu a hmel kan hmu hauh lo mai, an lo ti a. Chu thu chu Lalpa hnenah an hrilh leh a, Saburan chu thu a lo hriat chuan leiah a lal lukhum a paih a, a khabe hmul pawtin thi dangin a tlu a, tuiin an theh harh a, mittui parawl teuh chungin a lo tho va, lungngaih thu a chham mawlh mawlh a. Tichuan sipai hotute a ko va, mi sangkhat tir chhuak a, hmun hrang hrangah a fanu chu zawng turin a tir a. Anni chuan hmun tinah an zawng a, chutih lai chuan Fakar Tachi nu chuan lusun puan dum a sin a, a lu ah vaivut phulin a tap a. Lal Sabura chuan a fanu zawng turin a sipaite a tir chhuak a, a nupui leh a hote chu lusun thawmhnaw dumin an inthuam a. Chutianga anni an awm lai chuan Gharipa leh Lal fanu chu ni sawm chhung an zin kawngah an kal a, a ni sawm pakhatna ah chuan van tawngin vaivut a lo khu mup mup a. Gharipa chuan Persian hotupa chu kovin, Engtizia nge va chhian teh? a ti a. Ani chu a sakawrin a va tlan a, vaivut khaw kara mi a va tawh te chu thil awmzia a zawt a. Pakhat chuan, Banu Hatal hnam kan ni a, kan lalpa chu Samsam bin Al-Jirah a ni a, mi sanga kan lo kal a, rawk tur kan zawng a ni, a ti a. Persian mi chu hmanhmawh takin a tlan kir a, Ghariba hnenah thil awm dan chu a hrilh a. Ghariba chuan Banu Qahtan mite leh Persian mite hnenah chuan inral thuam inbel rawh u, a ti a. A sawi ang chuan an tifel hman chauh tih chuan Arab ho chu an lo kal a, Rawk ang, rawk ang, an rawn ti a. Ghariba chuan Arab uicho ho Allah chuan hmet hlum cheu rawh se, a ti a. Anmahni bei tur chuan a sakawrin a thawk chhuak a, nasa takin an inbei a, ngun hnam te chu a inkhak ri chhuai chhuai a, an inbeihna chungchang lah sawi a tam bawk. An han inthen meuh chuan khua a lo tlaiin a lo thim ta hial a, Gharipa chuan a mite an en fel a, Banu Qahtan mi panga an thi a, Persian mi 73 an thi a. An hmelma Banu Hatal lam thung chu zanga an thi a, Samsama chu mut leh chaw ei zai pawh rel lovin, Khatiang reng renga pasal tha huaisen kha ka la hmu ngai lo, ngun hnam a nih leh a hmang thiam, tiang a nih leh a hmang thiam bawk, naktuk lamah chuan mal leh mala inbeiah ka cho teh ang a ti a, Gharipa chu a riah buk lamah a va kir leh a, Lal fanu Fakhar Taj hi chuan a lo dawngsawng a, a hlau chu a tap a, a sakawra a la thut lai chuan, A sakawr rah chhan chu a fawp a, I kut te chu zui ngai suh se la, i hmelma te chuan hneh ngai che suh se, ka lo hlauhthawnpui em em che a ni a ti a. Ghariban chu thu a hriat chuan a nui a, a hnenah chuan, Lal fanu, hlau mah ta che, hmelma te chu ramhnuai leh ngaw kara khat tlat pawhin awm mah se ka tawn darh vek mai ang, a ti a. Ani chuan lawmthu a hrilh a, a riah buk lamah a kal a. Gharipa pawh chuan a riah buk a pan a, a taksa a thisen kai te chu a thian fai a. Chu mi zan chuan zankhua in ral veng an indah a, a tuk zingah chuan sipai rual hnih te chu inbei turin phai zawlah chuan an in ep leh a. Gharipa chuan a sakawr chu hmelma lamah chuan a va kal hnaih tir a, Tunge inbeih ngam, mi derthawng leh chhumchhia chu lo kal suh se, a ti a. Amalek palian pui mai, thir tiang ser 20 zeta rit lek hi a lo chhuak a. Gharipa hnenah chuan, Arab tenawm pa, i thih ni hi lawm takin chhiar mai teh, a rawn ti a. Chutia tih pah chuan Gharipa chu a tiang chuan a chhun a, a chhun ṭhelh a. A tiang chu leiah sei fe a bur ta ngur mai a. Chutia a tiangin a uai buk lai chuan Gharipa chuan a tiangin a chal darah a vua a, a thi ta nghal a. Chumi hnu chuan Gharipa chuan midang a cho leh a, midang a lo kal a, a lo that a, a dang a lo kal leh a, chutiang chuan mi sawm zet a ti hlum ta a. A inbeih thiam zia an hmuh chuan midangte chu an tim a, an hmachhawn ngam ta lo va. Samsama chuan a hote chu a en a, Hrep tak cheu chuan Khawnge keiman kan bei ange a ti a, a sakawrah a chuang a, a indo thuamin a inthuam a, Gharipa lam pan chuan a kal a, Arab uicho, ka naute nghaisa tur hian chak tawk hle in i inhria a ni maw? a ti a, Gharipa chuan, I naute thisen phuba chu i theih leh la ta che, a ti ve thung a, Samsama chuan, Amah nghak a hlau lo taka lo ding Gharipa chu a va bawh a, an tiang chuan an invaw ve ve a, sipai ho chuan hmuhnawm ti em em in an thlir thup mai a, chutah Mualzawlah chuan an han inher a, tum hnih dang an han inbawh leh a, Samsama vuakna chu bumin Gharipa chuan a dar pheng ruh a khawng tliak a, ani chu leiah a tla ta thlawp a, a hote zawng zawng chuan Gharipa chu an rawn hnaih a, ani chuan. Pathian chu a ropui ber, kan tan hnehna, hmelma te tan tlawmna, a ti a. Chutih lai tak chuan Shahrazad-i chuan khawfing chat a hmu a, a thawnthu sawi chu a ti tawp a. Tun ṭum atan chuan khati chinah khan kan duh tawk anga. Episode leh ah a chhunzawmna hi kan ngaithla leh dawn nia.